ole tuna Photoshop manga samrong thlak dan kan en ho don ania tun samrong thlak tura hi Facebook tang ka download ania tuna ilo thlir hal mai la Photoshop ka han me ki Photoshop CS6 ani chuan hi quick selection tool auto na hen select sa quick selection tool chuan quick selection tool hian a sam lai te hi kan han la thanga ti uluk pong ai chuang lawa mai ro chu uluk tuk chuang chuang lawa ma se na kila siam that le mai tur ni auto na kan select tamma ma to a hetia tamma ma hi chuan heta minus han click kual vela hian alternate na tila chuan minus kala all sum zo ka an select le char meng kan select le la thui ma ni chu sam hit le min edit all za ko mi pasam ai han tua chuan quick selection chu kan zo ang ha ai ngai thei to a arwa la do thaka mai ro chu thil poi lu tuk pa ni chuang lawa mi thi pai le lo Lupa tuk pa ni chuan refine each le tur ania chuan kan refine each hian min hian do hlek lok ai te an non dewang complete min sia dewang so chuan radius itlim peila tam tuk pa ngai lawa chuan smooth chu mam tok le kan min peila feather hi chu samai chuan peka tha dang ai chuan peka thal tuk chung lawa tlem kan pe na chuan okay kan click anga ti khani me ya chuan headline ka mouse pointer hi lo en logo la headline mi kan select anga chuan selective color ti khan noi bera lo langa selective color ha kan select le ha chuan in mu tu chu colors ti zona khan red ti mu kha in click anga neutral sa da le tu ti hian sam color da chu kan tran don chi ani anga sabera noi ber hen tran lok dila black ti hian adum chin control a kan pek tam chuan hei sam idum tapaka pek le me ro chuan tian var ni me ya ma se pek le mi ka du vak lo na chan chu picture hi ba soi sola color quality hi lau ve tla ta en chu control tu lau thaber ni ka sia chuan sian hei kan control hian a chung ber ania kan pek lem chuan a sen anga kan pek tam chuan a pol hring dawang chuan magenta hei kan pek lem chuan a hring anga pek tam ero chuan violet lampang ai a pol hret chu tiang chu nia yellow ero hi chu pek tam chuan a hring pek lem ero chuan pol ni kan pek tam a hring kan ti tak ni dan taka chuan a sam rong wang ni a eng zo ka ni wala tu na sam kan chu lo adjust le ra ila tin ne kan tiang o hring ma lo mo o te ka tia ko na to o hiya win ka sia ne kan
kan ti sen zok don o ti sen zok neng a sam zok neng ka ria tu thu sang ana sen to lo deu kan sen hi sen a khak dan chu ni mai a shin du ta pai la on mai the hi pek le mai tur ni shin ni chuan chuan hei kha kha pek tam le tur ni ya lo ha chuan in du tan sirin magenta po hi pek the magenta pek tam chuan a dum deuh hetanga pek lem khan a hring alang tir ti alang a pol duin nam chuan magenta pek tamanga pek lemanga ka soi chuan hei yellow kha pek tam le mai tur ni a pola ka soi suan le si yellow kha pek lem tur chuan apo du in du chuan magenta kha nor chho le hret ula tikhan apo du kan ya ti na sang sang ma color mixer hei hi thian anga ya mani pon in sam chap thei ni kha sam color dan chu ani me ye khan i du dan color tak ani huna a safe thei ani kha sam color dan ani a ole kina atang te pawlo upload ze langa ka video te himin lo like sak so na lo ngotang til ti tan tang photoshop kher lo po ka ran ti zel lo ne ka lo me